Chi bay ule Behliang le bawkbawn ka bay poldona kan bay turmilin tui kan leidon nia tui daya marcha ka thlaka chi ka ala soda ka tela achino ka thlaka mei hi asanga ka daa ka chuang sawang bawkbawn ka thlaka bawkbawn le Behliang hi a in mil mawi tok kan tih kan bay poldon nia arong hi ala mawi vak lo a bawkbawn le hmarcha rawng ania sa kan tel hnuah adik vek dona a hmin deuh hnuah sa ka tela mei hi asanga kala dah renga kan vil hne tok turin kan dah dawn nia vil uluk angai ve reuh lut toka bawkbawn pawh a hmin tawh a bawkbawn hi hmin deuh hlekin ka chuanga bai tui a ti chhah ve a hei hi chu kan duh dan ni se Behliang ka thlaka Behliang hi kan hriat theuh angin a hmin hma a chuan rei angai lo kan duh anga hminin kan chuang dawn nia Behliang hi a hmin dan ka duh tok viawa pardi ka thlaka pardi aya ba khor te pawh a hman theih a tel dun theih boka pardi hi rei lo te ka chuang anga ka suanang a tui reuh lutuk lo bai ve chin ro u ka chinel min thlir saka wangin ka lawm e